Ka thian ST a chawl ta. RTC Lalduhawmin Ka thian ST tih hla a phuah chhan. Kolasib Vengthara cheng chuan chatuan ram min pansan ta. Zai thiam hranghlui chan chang ta. RTC Lalduhawmi thian ngaih em em. Hla hial a phuah chhan Sailo Thangi Sailo chuan chatuan ram a pan ta a ni. Upa S Lalhleia late fanu Sailo Thangi Sailo hi March ni 15, 2026 tlai lam dar li leh chanve khan a thi a, Kolasib veng thar a awm an ni a, zaninah lumen a nih hnuin naktuk chhun dar 12 hian vui a ni ang. Sailothangi Sailo hi RTC Lalduhawmi nena inkawm ngaih em em mai an ni a, zaithiam RTC hian An thian dun chungchang hla a phuah nghe nghe. Chu chu Suih Lunglen ka thian ST tih a ni a. He hla hi amah a phuahtu RTC bakah zaithiam hrang hrang heng Saithangpui Sailo, Ruatpui, SM Bawitlung, G Sangliana leh RP-a Punte te pawhin an lo sa tawh a ni. A hla te mah riaktea run nghah changin Ka ngai thin che ka thian ST. Tawn leh ni awm tak ang maw? Aw min han dawn ve thin che maw? Nang ngaih lai reng ka bang thei lo. Kan nunhlui hmanlai thlirin. Kei ka suih lunglen a zual thin. Nghilh ni reng i awm thei dawn lo. Mual zatam kar danah lengin rawn ni reng i awm thei si lo. Lo leng la kan vang khuaah chutin lunglen i hril dun ang, nang ang reng hi ka tawng ngai lo. Tih em a ka thinlai luahtu di ka lo chhai ve thin pawh. Heng hi a hlasak thenkhat te a ni a. Mizoram zaithiam arsi lian kan chan leh ta phawt chu ni a, a va han pawi em. A kum a lo chawhnu ve ta. Mihring dam chhung kum, Bible in a kum 60, chakna avangin kum 70 emaw kum 80 a rawn ti a. Mihring kan dam kum, kum 60 a lo hmang zo ve ta. Kum 64 hmel a lo hmu a, chatuan ram min pansan ta a ni. Thlamuang takin chawl se, a kalsan tak, a chhungkua te Pathianin thlamuanin awmpui zel rawh se. Raltlan te khuah khirh deuh a tha lo maw? Zairemthanga, Sairang Rail Station hmu ve hrim hrim turin kan zuk leng a, kal lamah one two five khalh ka hmu thla nghal a, haw lamah chuan kum tling lo tih hriat ngawih ngawih. An sam pawh eng uk deuh khaih eng emaw zat hian scooter an lo khalh a, helmet pawh khum lovin vei lam atangin min rawn pel fua fua mai. Burma rama an tlan dan angin khawtual mi an nih hmel loh ka ngaihtuah ta a, lirthei neituten voter ID nei lo hnenah lirthei kan lo hralh nasa awm hle mai ka ti. Kei chuan ka hralh ngai lo ang. An hmingin document an thlak thei si lo a, pawi lo khawih palh ta se, document a hming chuang kha a lang tel ve ngei dawn a. Delhi bomb puakah khan car neitu an chhui hmasa ber a, a hralhtu kha a buai lohna turah a buai fe a ni. Pawisa kan duhna lutuk lamah khua kan hmu lo a ni ber mai. In dawr luah chungchangah pawh anmahni neih bakah an chhungte US, Malaysia, Australia, Singapore tih vel mite nen tangkawpin kum nga luahman te an pe lawk thei tlat. India sawrkarin dan a siam thar a, thla hnih bak chu in neitun luahman a lak lawk a phal tawh lo hlauh. Mizo in dawr luah tur nei sum duh uchuak te hian zawm tak ang maw? Duh duh a sumdawnna an kalpui pawh hi enfiah a hun khawp mai. Bazar ah kal ila cheng za 200 ti lo a, 100 200 ti thin sumdawng an tam. Hemi chungchangah hian i rilru a hrisel lo min ti ka tawng pawi ka ti lem lo. An sual leh sual loh lam pawh a ni lo a, a awm tawk a awm tawk tal a khuahkhirh hi chu a tha awm mang e ka ti a ni a rawn ti a ni. A dik chiah mai. He thil hi Mizoram khawpui hrang hrang district hrang hrangah Burma ram Burma atanga raltlan an tam khawp mai. Umm tin mi in an luh a, a chang chuan mikhual duhawm lo tak tak te anmahni lam an nei thin a ni. A zia lo khawp mai a, mi lirthei second hand te an lei a, An tlan ve fua fua zel a, tin dawr te an han siam ngam a, engtin nge dawr te hi an siam theih zawk aw tih te ka ngaihtuah a, hei keini lamah pawh an kudam umm khi lama bungrua an thawn chhoh tur kudam te an luh a tikhan an kudamah chuan bungrua chi hrang hrang an dah thin a, hei hi chu vei a hun khawp mai. Nge kan sum nge nia kan sum duh lutuk luat ah hian kan mit kan ti del zo ta em ni ang umm a zia lo khawp mai he thil hi chu hei a lo sawi hi a dik khawp mai a raltlan te kan khuah khirh deuh chu an ngai a ni Mizoram Mizoram a cheng te aw duh aiin an ngam pa a. Tin, khawtual mi anga an han awm a, zanah te, tlai lamah te khawlaiah an han rui ngam thin te pawh hi vei awm tak a ni. Umm, in luah tur hi an ngam huai thei bawk sia, chung tiang vel chu inneituten a ngam huai na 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 chu an lo duhsak lo thei lo bawk nen helaiah pawh hian inneitute in enfiah a hun khawp mai. Mikhual duhawm lo tak tak a rukin an thleng thin bawk a, hetiang te hi ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Smuggler te an lo ni thei a, misual an lo ni thei bawk. Chung tiang chu a ni a, a him lo chho riau a ni. Chuvang chuan khuahkhirhna khauh zawk kan kalpui hi a hun tak zet a ni. Aw, en liam mai mai chi a ni tlat lo he thil hi chu. Hei Pu Zairema pawh hian a rawn sawi dik khawp mai he thil hi, vei a hun tak zet a ni. Aw. He thil hi chu a vei awm tan khawp mai a, a tlai hmain an lo tam tawh lutuk a, an lo insawh ngheh viau hma hma lak a harsat hma hian kan ngaihven a tul khawp mai. NGO te pawh an pawimawh ka ring, kan hmeichhia te lah hnam dang pasal ah an nei a, an pasal te khaw lamah awm ta lo chuan Mizoramah eizawnna bul tan an intihhmuh chho viau dawnin a lang leh nghal a, heng te pawh hi aw. Ngaihven a hun khawp mai. Chuvang chuan khuahkhirhna khauh zawk kalpui a ngai takzet a ni. Aw.